Lusei arasi pasal tha thang lurate unaw bung lina ziak tu Vincent Pachuaw season 2 bung masalama khan thang lurate ho khan rihnim khuwa lutin anlal za siam hnela chia khuwa nei athat lo thu te anwa soi ani kha anlal pa za siam kha min mai line au pa te zinga mi pakhat upathang nu na kha amin ve tlat lo tiang khan buaina siamin thang lurate le rihnim pasal tha upahnuna lamtrang te kha anin be ani kha an pasal tha sira kha thang luran thatin akoi tele midang ho an la in be mek bok in ngai thazel te ang por khu mate ve thung chu pathum le pathum an ni to a tlormoi bitumpa chuan be ngai na a kheder lo asa phak ve main tlormoi tal tum chuan lo norlet man zel si sang bele ero khideu sang chungin abe puipa chemron vai chu lo dang perina vir thuta atu khuma bulop khopinan beng te rengani kha rihnim tlangwal te an lo thum hak mai hang zele ero chuan a mading chu hun tha pelek lovina vai zot zota chu pa chu tol hon honin ain dang man lo teu thin hle chuta thang zela chu ding thuta chu pa chuan hun tha a mu ve ta in ngain aron dok chuaka ma se chu thang zela du thu sam tak alo ni box si a chem vai tuma zaka han kaw chia chu rang lu tukin alo vai khala chu pa zaka tak chuan sat fuina kaw hoka aban chu athon lo chawani in her thut pa akol nam vai kwal puat chu arwala chu pa lu chu leya atla thum zui dup mai sang bela poina be puipa chu achai mai hi ani ber towa zoi naka achem ron vai chu achem zang lama lo sat let burin chu pa chem chu athok nol sang bela chuan katlo me tila kanun don chenia atia chu pa po chuan han arte thi ngot chu a khe ve de uni turani katlo me ka hne ngang lo cheni ati ve ta Tormoy chuan ma tlangwal chu atal tuma hol betin abeng thora abeng ni kho khelo thak bok tuma che tho tuman omtak lowa chuan thang lura chu mual la ya ronding chuakin engwanga in kho chunga ngei thi sen ron chuang nge kan ni in hredu nge ya in lalpa soyang khan in pia chum lia khuwa in lalpa riat ni alovin he in upaver ther tak hian chia khon tur pasal tha pakhat le midang pali atir chuaka chumi de chuan chum lia khware tana tra wong na tur khop chia an bituk sakani lusei laka thil thlenga chuan lutuk ma nia kan hriata wangin kan ron inrol ta ani ani chuan thua soi felan du silova riam nen kan in ma chon ta a enge thil thleng zel ti chu in ring thiam mai ome chutiang ani ta ka chuan chum lia khware tan muanga omngai na ta silova in lalpa hnena chia khuwa an ni na ata zalen tir dana da lo mo kan tia ma sila hei nupa hian min kal tlat maya heng thili thleng lo the ni lain thleng nge tura mala tu awangin a thleng ta ni hi atia tlangwal pakhat chuan pasal tha teu kan tan ata min chhuwa zalen zo kani heng ho hian eng kima min makhalin sa ni se min chu pui lo le min ka khala nula rim na ni sela an omve to chuan tong ngam poni to ngai lo chum hlia khuwa in tha tak pasal tha khuang bela nen an pathumin an tang khom tlat box sia eng po ti sual sela thiam lo an chang thei box si lo kan lo ning ru thin viau zo kasin atia por khu ma chuan chutiang mi de chu zanan mutna zon chin cheula in hnuai lama tangin fea hol hlum dai to tura lo mole alo ti hluk lal chuan ole tuna chuan khodang ak rualin kan ak ve thei don ta khang mi sual rual ho ruang kha avom tla khama pai vek ro thang nuna ero kain chunga ron hruai ang cheu ti in ain hera thang lura te ho chu akutin na hui zui bok in chungan lu chu lalpa lom eng thol ta bok si chu ak hi hayarin to mayani chuta upathang nuna an ron hruai lu chu lalpa za siama chuan khale chen kha ipasal tha te mangin min phuar beta kadu lo min ti tirin kadu ti theilovin min siam thung
khua nu hi dikna lama tran thina wangin zang khua a kuai bung buta ni hi nangmang lek chuni la tuna hian ka that nga lang che nima sela nangmang ka ni lo wangin ka kut zala chuan i thilawang atia upa nu na chu angoi ran mai porkhu ma chuan lalpa i pasal thate kan that vek mai sia saliral mama chuan turi van nei ta om lo ve aron ti in soifu ain ti mel hle lal chuan dola ngai lo turin film khurila sapui tlak ni khuwa chuan tlangwal huai sen tak tak an ron chuak vele mai tura ka ngai kan tlangwal te theina hi an ni ho khan an ubet tlata pasal tha tur chu an ron chuak ve mayang alo tia tlor moi chuan ani le lalpa he upa hi engtin ngei ti don lo ti ve khawin lalpa za sia ma chuan ka khelo le nang nin ti in ti tamai cheu atia porkhu ma chuan sat som vekila ni mai lom lo tin a mel a fiam thu silova upa nu na chuan a hlau mel kher mai a nu dewa chuan upathang nu na chu lal za siaman angai dam na sang berne nitlak ma khuwa chua san turin atile ta zo ani ti chuan ri hnim khuwa a zan khatan ri a hnuwa chhum hlia kholama an kir le ta a kara zan riak le in nia van lai zol ma devin anin chir lu ta lalin chung lu tin chia khuwa an ni to lo thu an han hril chu oi deuh si oi ngam chi a si lovin an oma an lalpa chuan in ti tak takem in fiam thu lo tiru atia porkhu ma chuan fiam thu te reng mai fiam thuin kan vadora fiam thuin min lo fiam ve ta ani chu wangin lalpa hadam takin om to ro u rihnim khuwa te hian engtika ama anti buai le to lovang cheu atia lalle upa te chuan an la ring pum hlum hlei thei meu lovani upa pakhat chuan chema thilom dan han soi chiang te aron ti le rama chuta chemana thanglura te ho che daneng kim man soi chu an meng bial ko kok mai a soi zo meu chuan lalpa chu amit tui atlalo chau hi ani ber ome anila taka kum engemo zat chung rihnim khuare hnuai chiana hnuaya an lo om to a kumeng zat chung ngen om to ti po a hreto manglo hial zo kani chutiang ani laya an ma ni del tlat tu thok le khata vom bo a han ni thu chu lal tan chuan mi tui tlak sok na tham atling reng bok lal chuan ngoi teu chutiang kan phurit khen thla ka ni ta ka chuan alom om ema naktu ka hian alom na nein tlang ruai kan the turani tin tlang au pa chu chutiang au tur chuan atir tanga la thang lura chuan lalpa ngoi te in tingot mai poa ke ni kan om ve man to mel lo tlat mai atia o nangnin om lovina dik theina naktuk chau min cham chil le aniang chu atia porkhu ma chuan lalpa khualat lai chelo boka voina la hian alom na chu nei mai ula ke ni tan po ha damina om ve thei bokanga aron tia lal chuan chang lok lova tlangau pa chhuwa tum thudang om le si chu ading on tui maya in thutluk na chu eng bermo ron tin thang zelan ni e lalpa na tul lai ni lo boka tlangau pa han au sela dule ruai chu kan kil tlai dewanga ni mailom thim hnuwa po kilila apoina chuang hleinem aron ti ve ta ka chuan lalpa po chu a min ve ta aniang tlangau pa nena tromi pa chia khuwa kan ni na ata kan zalen ta a chumilom nan chuan voina tlang ruai lal pana buat sai do ne mi puite lal muala kal khom tu fatu tur po tuna lal in lampan turani tin au ta che ti in atir chuak ta ani ti chuan chumini chu lim taka mangin chhum hlia nula te nuam ti chu an hmu nom hle thanglur te hovin ti bik nei lova an hanukom kwal vel chu nulatan lom lo chi ni mol hek lo le porkhu ma in la zeilu tukero sang belan arun thei viau ani pani hi an pa te yang in anin khak le fak fodo ni in nalang khuwa athimpo chuan ruai an la peilova tuala mun tam taka me pui chepin an thukwala an rinnuai innuai ani bere ruai te an peidon naita ka chuan lalpa chu lu ka sang aron dingin mi pui an kim khat boka
ai le min lo ngai tharu le voina kan lom na hi kan khual pasal tha lu sei ar si te wanga lo thlengani anni chuan ri hnim lal hnena chia khuwa kan ni to lo na turin ma min lak saka chumi ra chu kan tel ta ani tuna tang chuan min op tuam to lovin khozalen kan ni ve ta kan khual tha te chum hlia khuwa din chung chu kan soi to don ani ani point lo khria sela he khuwa hi an khuwa ni in an du hun an lon hong theanga lom takin kan lo dong song zel don ani kan hun nuam le ro pui tak riat reng na atan ruai kan buat sai hi ko kim takin kan kil turani dam lo mual ron chuang chuak thelo te po ruai cho pek vek bok turani atia leng len aron khuang zui alin ruai po chu an the ve ta ngal bok ruai an the kham fel meu chuan leng not ar po akhuang lek lek to nula le tlangwal te an chai zuya zan lai pel thengalal muala an chai nuwa chuan trinin chumi zan chu an mu tui hlom via vin arin om atuk tuk thuan bar khama chuan chhum hlia khuwa chu an chhuwa san le ta a lale upa te hnena tangin ri hnim kholo lama chuan kho pakhat in zahni vel khuwa zo puya thu an ria chulam pan tur chuan kalle par parin kara zahni vel chu an ria nge yangai don ni inalang bok azan khanna chuan buaina engma tok lovin azan nina an ria na tura ero an buk sualna chuan sapui thom an rezau zawa por khu ma chuan in landu tak tak silova thom ka neye in ti fo chu ti in asilai me puwa thuai chu arwala an thom riat po chu are ngal mak mut nuwa ero buaina engma an tok zui talo atu ka ma taka thovin zo pui kholam pan chuan an kal le ta a tuk thuan bar hun om vela chul niom tak thlengin por khu ma chuan hei helai korte a hian tuya om tlat mai kan chuan chuan a tur hi chul ram ti a chianga thlaira tlafual deuh te pon omang tuk thuan tur buat sai phote ang u atia midang po chuan tha an lo ti ve bok tuk thuan tur te buat sain tlormoi in thiar turin sakhituai avohlum hlau le ngala sakhi sathar lam tak nen thlai tangra enge mozat por khu mana vai khom bok puar el evin tuk thuan chu an bar ta ani puarte hatlak rual nuwa chuan kholam ni an riat chu an pan le ta a kot chu anin pal thlen chuan ni ala van lai zo lo dewa thlifim dongin an han thu chol le wang phota vai bel te phorin man mo lem lo takin lungdowa chuan mong te hungin an beng zui mol mai chuti lai chuan ram lama tangin me che thing phur man mo taka ron tlan hlok chuan muwa an zona ron thlen zona man mo lutuk baka an nian lo ombok si ne alai deuh chu ain chui pal ta a apetek noka athing phurina uai bok ne thanglura chuan lo chel man lo selang chuan aphur dar chuain atlunge yang chu nula hnunga local tlangwal pathum chuan nui hok pa in kan mei thai fanu chu min ngak du lo ve mo kha in chui thulo chawani kha an ron tia thanglura chuan khai thian teu mi to sual tok lai an nui sat ngai lo ve nula kal ro le atia nula chuan kalo me lo ti na kal zui maya chuta ram lama tanga local tlangwal pakhat chuan mi khualin ni mo enga kan nui lai chu min khap ngot mai le kan du le kan nuyanga kan du le kan suala soi turin nei lo ve aron tia por khu ma ter ngal at mai thang zela chuan lo chel thuain thang lura chuan in poi soi tuma soi kanilovania khanula kha zakdon ema kan ti ve ngotani kha min khet hiam te u atia khanula zale zalovin ka kuai te khai lo ve doi le hlesi enga nge min lo khap ve ngot chule tin thang lura chu a chalaron nem da ora thang lura chuan khai thian pa kut thoin nanin fiam ngai lo ti in pen khat anung tola eng moi isoya ron ti le chu pa chuan ron nai arwala thang lura chuan du tok te lo ti in ain sum theina chu apal chat teu to hle ma se por khu ma jok chuan en liam mai thei ta tlat lo enga miom thamai mai khati nor chiam chule riat thiama dil mol che kha atia thanglura chuan mit mengin sum turin hanti viau ma sela asoi tuma soi zo vek to
pakhat chuan mi khual te si iwa han chal tlai ro ve mole tin por khu ma chu amel ve khai maya ani la chuan do mai tum hek lo le mi khual chu kan ni nge ye ma sela chu wang chuan kan doi pha kher lo kan dikna phe chuan mong phen sokin kan tang ve ang chu alo ti ya chu pa chuan te chai cha chuan tin ben maya han tuma akuta nget tak lo chel tu omin an hoi le chu tlor moi chuan lo chel run mai apum ruang ngot po sai bung tia don turani mai sia alo chuk mel khui mai ani a hlau om khopang le hin rimin chak em ni chak su hin rim hi thil nuam ani lo thatakin kalula ke ni point kan ron zuyang cheu ati dam du pa che zui ngam anom talo pakhat chuan in la hriang ti niom takin aron mel zui rama por khu ma chuan ka chok mok zok don cheu mon le mai maya ati zui nuwa mai vai belte an pak zo ta ka chuan ek te khong thlain kho chung lam panin an kal le ta an han lu chu lo lam na traw ala tet chi alo boka kho chung om te pu an lo thanem fu mi khwal ron kal te chu an lo mel wang zela abikin nula ho mi chu an la khop mai lal tualan khen chuan por khuman lu a han dila lu tura lo ti in an pen lu ta lal pa chuan khaile khoi tanga local nge ti le in ti tur te khan soi zung teu mi khwal ni chuan hengi chu zo ngai lova soina chang hi thri ni la thang o tang o ka vin hau si lovin na ti ya por khu ma chu a mui pui pu ani boka lalpa ke ni hi mong kai khuwa tanga local kan ni ya ran ngo zonga local kan ni ber hei ka kiang mi te kan lal fa pa te an ni ya an ni ria theidan tura chuan mong kon nal ro pui ke ranga tu te an ni atia chutia mong kon minga han lamrik ta ka chuan atira upaho mai zang thal ha a lo mel tu te po chu in siam tha sotin lal pai ro chuan mel dang lam chuang ha ulovin ani tak chu khuain cham chungin khuala om dan tur te in resa vekin karinga soi kherangai lowang chu atia por khu ma chuan lalpa khalam khachu kan hriat ve zong takani har sanna min siam lova I khuwa kan chamin phalsak wangin kan lo me thlenin zon te langai sia kan chuak phot mayang tin thang zel lam chu wa hoya ani chuan lal chu amita tak alo mel le reng to ani hian buding lungmoi thil ti theina lal teril ru siam that sak hi aching don riau ni in nalang chuta lal chu in thing deuh sakin naron hoi chuak chu mel nel om tak hian thlenin tein soitak mong kon lal tu te thlen in zonga wa tir mai te chu adik lowang lal kei ranga poi kan soyang ti po hlau oma lo mole ti in anui zui huka thang lura chuan ngoi te lalpa kapua wanga du sak hlo ngotur kan ni bi kalowania mi pa ngai angin min chon zok ro aron ti ya upa ho chuan makan ti le tangwal tam takin khuala an pu te emo an pa te emo wanga nom sak deuh an tum thin ani nga ya an niero an ni ve tlat lo tlangwal ri rutluang le ngil tak an ni nge an ring bok an pian to le mit menga chaw swal ol tak turan ni po an mu thel hau lo chuta lal chuan lal fa pa te ka ina thleng sela midang te chu ka upa te na thleng mai ro se atia thang lura chuan lalpa aremiti chuan lal ina zong in ro rel te kan ti buai pal rewange kan thian te kianga kan thleng ve zo kange atia chutiang ani ta ka chuan lalpa po chuan in thu ni te se tin upatlang dul le upahrima chu an tho chuaka tiru hei upahrimanen hian kanin sem mayang cheu tin upathang dul chu akala thang lura te po chuan an zui ve ta ani thang lura le tlor moi te thian dun chu upahrimate na thlengin upathang dula ina thang zel le por khuma an thlenga thang lura tenin chuan lu chu upahrima fanu nulatlon tlai thatak mel thazet mai hilo omin chutia tlangwal mel thatak le aparon inzui lu chu alo mel kar maya tlor moi chuan nula mel pa chuan kapu hei fanuaniang mo a mel thale mai chai tu hai cham lo viau don ani hi atia nula chuan thang lura mel ral pa in
Oi ha kapa khoi lam mi khwal nge an ni ti in thang lura laka tanga amit lak son chu harra ti le mel rengero azak ve bok si mit la zak zak chung chuan apa chan na chu angai thazui rana upari ma chuan semte khoya ngei nu he an ni kan mi khwal tur te an ni hi mong kai lal fa pa le a thian pa an ni hi atia ngoi teu tlangwal in ming kan la in zot mi alo take ati zom zat thang lura chuan ani takmo ke hi thang lura kania he ka nau te pani hi alian zok sai bung tia don lai hi tlor moi anin moya kan tim maya pakati chu sang belanin bela kan ti thung atia nula chuan ani nang eng ting nge kan kowang che ke hilian pari kania ka thian te chuan pari min ti mai thin lo tin thang lura chuan nui hak pa in lura min ti mai don nia atia pari chu amel zui rala mel tha chu ati hle na adu zong ani tlat lo ani la chona be se ngal don ti akhosak dan le amit menga chiang em bok uparhima chuan ti khan loin ko mula lal ina ka teilu lo chuan ala ma bok si ati mek line uparhima nu pui kol vuani aron luta cheminu he an ni kan mi khwal tur ten ni hi loin kom to lal in lam kan pan le photange ti na chuak le ta a pi vuani chuan wala teu tu khuwa moin ni nang chui van lian em ve mole aron tia thang lura chuan mong kai khuwa te kan ni ti lo changin anula pari point kanu lal fa pa te an ni kha alo ti zawa pi vuani chuan oyo lal fa pa te chu kan thleng zo me udon cheu mon le me tui po kan me pui thei om si lo chewa atia tlor moi chuan me wa ka ngai lo lal chi aliak pha in ni boka bal chum min le chilia tura om chuana tok lutuk alo tia nie moya puar chuan kan puar ani mai thang lura chuan lo ti ve bok ti chuanin in sil dai te han du takin tin tui mun te an han in ko muwa an mel mai vel te chu in phi fa in an ngong le zak vel te chu an nuai thua ka mi tui choi sa lo man hiao ri ngo chu dikati lo wangin an du tok thua ya chutianga an mai thanina luan bal deuh an han phi fai chu pari chuan thang lura melan en ngat phei chu mel thra ati lutuka amit te chu aring hlel de rum hialani thang zela te po upathang dula te nan han lu chu a enga ma in por khu ma chuan ekhai kapu fanui nei mel that mel hle mai an ti ngal ngota upathang dula chuan nui huk pa in fanu kanei lova hei ani hi chu then om nula ani hi atia por khu ma chuan wai tong suala han ol don ve ma se nula email chu achok lei par rai mai kan ria chu email a thra tlangwa lai ngai om don mai ka ti atia nula chu aza mel le upadula nu pui chuan taya pa kan mi khwal tur te chu khoi lam mi nge an ni an ming te min thil ve lo chuan kanin mol bia khu hu mai dona adik nang mole atia nutling mani sela ami khwal te chu mel tha ti deuh nge ni amel ton sek upadula chuan mong kai lal fa pa le thian pa te an ni hi mingero kan la in zot hau lo mai atia por khu ma chuan ani don takmo soi ngal tur kan ni veine ke hi por khu ma kania khu ma tin min ko mai thri ani hi thang zela mong kon sa pui ke rang fa pa mei pui pasal than ti thin rang ruma fa panau pangzo kani an ti tu a upadula chu ameng ko ka ngai tu anei niom farhanin angoi vungvunga chuta kiai sukin ti khan lo in kom nel teu lal in lam kan pan le ta nge ti in achua ka lal in han thlen chuan upadula chuan lalpa tuni hun rem chang takani kan buaina chingfel tur hian kan mi khwal te an rin tlak nge yang atia lal chuan engei hriat iron phur tak em mai chule lo tin upadula chuan mong kai lal fa pa te hi mei pui pasal tha trek ko thla thean ti thin fa te khan nia enge motak mi bik ni na an kol ngei don ti achiang kan maru naw te laka arem thu min soi pui turin kan ngen theyang chu an mela mi sualan ni lo ti achianga min pui hre ha ulowang enge motal kan ti lo chuan mar hoi an ron lor le ngei don ti achiang
an lon lan le chuan kan nula tu te hian nge tuar le don ti a hriat si lo atia upahrim chu fanun nei ani boka alo thlop ngal vat lal chuan an ma ni o hriat lo chuan lo ngai that ngo chi po ni lo chu ba ka an thu lo ngai thadu lo ta sela ani panga ngo chuan trial bong le koi te chu an tu dol thei don si lo anunan chan lo phei chuanin lal ke ranga thinrim na kan tuar hau lowang ti in upadula rot na chu pom tho ma sela angai angam thei lova upadula chuan an mani chu kalo be chin don em niang tin upa pakhat chuan ngoi te u an ron thleng ve chawania thok te po han la ve phot sela ni thum an cham nuwa kan thoi tan chau don nia aron tia lalpo chuan ti ka ti hle upadula chuan nui hau chungin nia kalo man mo ma ani nga deuri po swalowang ti in upahima chu amel zuk ni upadula khati taka man mo kha dem turani bik hau lowang zo puya tangani thum kalvel tura hla hian mar ho khuwa tlang nuaman ti hi oma an pasal tha trial bongale khotin ka pahi u naw ni in an tor hlel om thin hle zo pui tlangwal te an ram chuana tlang nuam tlangwal te nen anin muthiam lova riam hial an ruai tabok atam jok zo pui tlangwal te chuan tlang nuam tlangwal pathum thatin midang chu an hoa chu an pasal tha trial bongate u na vina an lo hria chuan an thinarim hle zo pui khuwa chu ron pan ngalin an lal hne na chuan kan tlangwal I tlangwal tena an tha man himin pek nge angaya ani lo chuan kan du kan la ang kan kong in lo dalani chuan I khuai mei va pa changang tin lal chu an vau ta an lal pa sang bera chuan ngoi te pasal tha an thubul te po heve photila chutia thiam lo zok in chantir ngal ngo chu adik don em ni katlangwal tena in tlangwal te nun na an la chu poi ka tilutuk ma se kha thil tilo theilo khan in tlangwal ten an siam ve bok ani the sin ti in trial bonga chuan ka soi tur ka soi zo to tin lal tuala chuan ding teu maya zo pui pasal tha zaliana chuan trial bonga chu khuwa chua san turin alo ti ve bok ma sela akap thal ngal topa chuta meu chuan tlang nuam khuwa chu zo pui khole tin an lian bok si lal sang bera po chuan doi o a chua ta ani trial bonga hnela chuan an tlangwal te nun na aya chuan enge choi se an ti zotin trial bonga chuan nun na in la nia nun na ve ka in rulangai in nula te zinga min nun na chu min pedon ani lo tin atira chuan an khethiam lo deva trial bonga chuan ka thu so hi in man chiang lovani mo aru langin kan thrilang cheu nun na chu nun na ve ka rulangai in nula ten ka fan pai turani mi pafa pathum min peklin ma chu kan thu hi atop lowang kafa pai tur chu kadu ka thlang bokang atia lalle upa te chu an meng kok mai chuti lo zong dewati tura an ngen point thisen chu thisen ve karulangai angin nunna chu nunna bok lo chuan a hmun ol alwa khat zo lo tin a lo chang fi thla mak mai bok si tharuman ngam lo bok nen zo pui lalle upa te chuan ngoi an chu ta anula tu ber chungian ron thandon ti chu an buaina anita ani trial bongala zo pui khuwa voi tam local to thinin nula mel tha in te chu achiang ve vek mai sia ama sabera chuan an khonula mel tha thang liani chu thangin zan khat akhosak pui nuwa that takin ron ta kira enge mochena re wang nuwa ron lang le in thang liani thian nu chu thang lein ani po zan khat chi akhosak puya aron da vele bok apathum na an mabak me kani chutiang vel chu an buaina chu ani zanria te an bar kham nuwa chuan vaibel te han paktal talin muang changin zolbuk an pan ve ta an thlen chuan walu pa le tlangwal pani thum vel bak an la om lova zolbuk trom te han dilin wal upa chuan mi khwaltan kan zolbuk ala zawe lo lu ta ukhai lo ti in an panga chuan bo bel chuan bo liama walu pa in tlormoya han mu chu heu phum tia loi ni cha chuan iwan lian em ngai ve tina bana chel sak nok noka tlormoya la chuan cho po ka hevia vasin lo tin asoi sual mel lo hle walu pa chuan karing hlel hau lo mai khoi khuwa nge moi ni chule ti in por khu ma chuan
mong kai le mong kon khuwa te kan ni kan soi sang na in khokhat ang tho kan ni e atia wal upa chuan ani mo engtia in khuwa chu soi ran thei si nge ni chu le ti le in por khu ma bok chuan kan lal ke rang a hian fapa pani ane sia au pa jok chu a khokiang loka khothar sa tirin ta chuan lala a tira chu khominga chuan mong kai an ti ta ani ti in soifu ain ti mel le tangwal te poron lu bel ze linan kim thokata mo ti awal upa chuan mi khwal an nei thu le khwal buan po an nei tur thu soin tuma nula rima leng rei fal bik lo turin na ti ya tangwal then kha chuan mi khwal melan mu du thu fiam thuron aw chua puin leng len aron khuan tak thlia chuan tlangwal te po nula rim turin an chua ka thanglura te ero mi khwal ti taka an la thu deuh rana upadula faparo thua ma chuan tiru nulari mang umiang tin aron soma an ni po chuan ari milani mailom tin an lo zui ve mai bok an khonula mel thanei vul chua kite in lam haro thua ma chuan a pan puya an luka tang chuan vul mel tha mong hun na tur kan la changem an tia in chung lama tangin nula ono nal tak hian thuam ek lo lut mai teu aron tinui hara in chung an lut chu tlangwal panga velo omin chung zinga mi pathum chu khuwa an lu dona lungdo kianga huai kombol tumtu te kha an ni ti ria in por khu ma chuan ihi anuam done thang zela bengbula chuan atia akil thim laya chuan an mong hungin vuli chuan utruam tu tengei ron kalpui hi tin thim lama thu te chu amel uluk hle athima wange ro in a mu thei chuang lo ro thua ma chuan mi khwal hi thei lutuk su lo ti in anui zui huka chuta vuli chuan zak deuh tak chungin ka khe thei thot love tu tengei ron kalpui ka ti mai ni kha sual viau su atia ro thua man khatia mi khwala han ti khan zo pui tlangwal om thadu lo pathum khwal no ka ro trenga le do lu da de beng chu aver ngal zar mai do lu da chuan se hiau mi khwalen huang khata nulak an rim ho don ani mo chu wangani don chu rim dang ka ria ka ti ni tinan thian thum chuan an nui ve kak ka ro thua mangai dan chu ni lo via wa eng ma soi chuak lem lo tlor moe chuan imong i hnim tlate chuan rim dang i khelo theinang tin por khu manen chuan an han nui lui ve haka an nula rim vuli nui chu za hle khwal no ka chuan mi khwal ni chuan mi khwalanga om hi tha nula rim na ngat phei chuan mit meng ringot point buaina chou chuak the ni ti hriat a tha lo ti in tlor moi thu soi khana ti thin rim hle vuli chuan oi unok fiam thui tho reng te su an omanom lo phanga sin tha devin in komang u aron tia khwal no ka chuan fiam thu po ni lo ka ti tak takani mi khwal om dan thiam lo chu sop rep mai hi ka du thin atia ro thua ma chuan no ka ngoi ro engma ipoyan soi po ni lo kha i tai lui tlat mai chu le atia khwal no ka chu atong zui to lo ti chuan thut muan a te khuangin khwal no ka te chu an oma nuam to lo wani yang koi nge ke ni chu kan lo wa trin ta nge rimadang e mai tinan tho chua ka vuli chuan han chel der viau ma sela chuak lui ta thovin ro thua ma chuan zela ron tol nain tap meilum chim phak hian mong han hung ve teu atia vuli po chuan nie helai thutna om reng khalai dai dai thut tlat te chu dikna alo ti ve bok por khu ma chuan niang miang tin nain son na ya thanglura te po an tol sapa chura mei enga vulin thanglura te mela han mu chu azak le no tlat mai arin ainan mel chuan puak alo ti ni ngei turani azak deuh chuan chem thein vu chu atha ya chuta por khu ma chuan hei in khuak an non lut hlol mai ni ya mel riat pok an nei lem lo thianin pa thua ma hi ani deuh mai nula lam phei chu tu ma kan thelo chu wangin tungei ming ni kha atia a ming zo turan kal kual thuilu tuk chu ro thua ma nui ati za kher mai vuli po chu nui za ve tho a hoi chuak thangam to bok si lova ma se zoi sapin vuli ani thu chu a soi thei ram chawani
Chura por khumana azian chua tak tak chu vuliza po are chiang hle. Chutia hlim takanin komlai chuan thanglura chuan thuama ti daila in khonula mei thai fa ni ome abiang ding lama khuawang chin sia pahni nei I hria em atia ro thuama chuan riang chu piwan je mi fanu awan sang pui ani chu sonula so in tuai fai deuh sela chu nula mel thatak ani nge ya mei thai fan ina sonen kil toi tir lutuka pui punnia po kal ve ngai lo Pizemi la so riselo boxia an khongai thakania o lo ti in engtin nge ni ber kheri hriata ati zom zuya thanglura chuan huwa kan lo lu don khan kot chua thing phur kan to ka ni china chuak ta te khan musit takinan tong khuma athla ka hau deuh nge nge kan zot mai che ni chu atia thang zela chuan thudang dai u thuam pasal thai engzat nge in nei le aron tia ro thuama chuan aming chuan pani chu kan nei ve a ral norata nero anrin duap deuh an kumbi atam to tlat kan pasal thakau bera boral to boxia ti in thilngai tuaniom takina mel ngai chu amel wanga ti chuan leng hnot ar te poron khuangin zolbuk lampan turin an tho chuak ta ani zolbuk an han lu chuan lo om deuh thap towa wal upa chuan lo hui zawin lalin an mi khwalte ni na alo khil ru to ani nge yang nui sang chungin abula thu turati in an kim khatta mo tia wal upa chuan khaile kan soi tawang khan khwal buan kan nei do na hein buan in fiam na ni angin tu ma thinrim oi ani lovani kan pi le pu te hun lai ta to khwal buan hi an lo nei to thina thian siam nan an hmang ati theye atia o han thian le khar khara khaile tu tenga ron chuak don cheule ti in thanglura te lam chu hoya tlor moi chuan khoi nge keman ma kan hruai nge min dim deuh ula tina ron ding chuaka buan tua lam chu ron pan Facebook buka ma se khotua lam atang chuan tu ma ron ding an omlo buan mi nin an helovani nge yang por khu ma chuan kan no pang ber point buan ngam si lova in buan lo mayang u dule thatharin nakzan lama kan ti zok mai don nia aron tia wal upa chuan nie zanina tan chuan ti lo mayang u remchang dang kan mel don nia kan mi khwalte kha in puan han vom chua sakru le muzai rel donang u aron ti ve mai boka an puan chuan ron the chuak sap sapa an duai tamanon the chuwa wangin athen te phei chu an pelet le hlom hialani ti chuan tui takamuina tuk zingan han tho chu por khuma apur thuta zolbuk tola an choi lungda ari ema wanga choi en puan en to lo chu pan nain hei chu choi lungani hi khoi nge moya lo dong ro tin ol sam fe in akhup thlenga choin ada thale wata zo pui tlangwal de chuan makan ti kher mai choi kang zo ei an omlo wanga an da vel mai to khania tormoi la chuan iron the phei dore motia tina pan nai chut chuta por khuma bula lung lian pui mumpul mai chu an choi nola an lo e dual akong chena choi nuwa por khuma chuan idara alo ti zawa chuta khayo tile adara sep chho chu arwala zo pui tangwal te thom chuana chang hria po an omlo mit khap lo le kin tor moya chu an mela anila chuan al du tok ta lo fo le keima mong kon se chal tile alu chunga char chho chu arwal le ta a zo pui tlangwal te chu har chuak thut niom takin thom anon chu ata hum mai an kum khosoi tling to nge yang le tlor moya chakan ti zia thu chu in ril sup supin oi lo ngot don sela an mit nge nan mu bok si da sonan tumpoin mi pathumin an nor che zo tro kani sia chutia achip chuak zaka an char ot thei mai kha puitua ne ani an ring hial o me an thlenin ten thlen chuan zolbuk tuala thil thleng chuan lo thlen khal dai to hi alo nia uparhima chuan kan kho choi lung in lo soi sa ni mo alo ti fiam thuwa thanglura chuan nia hei kan nawa hian ata so peka lo mole ti in ama lo mel reng tu pari lam chu hoin ni zani mutui mo ati sapa ani po chuan mutui ani mai nang ni zo
in mu hil tlem ani mo in mit menga lang tlat lo tin thang lura chu mel zau reng bok tlor moi chuan mut kham tak tak hi om theilo choi le mut hi chu kham ti om ngai don lovani hi atia an thlen in nu pi vuani chu nap dok zok khopina lo nui thang lura in tharung chuan ke ni ho thuaila thang kan ti hek don lu tuk cheu cho kan he sia kan e tram zo wang cheu ti po a hlo om deve atia uparhima chuan e maya ngai tu lo lovani chu nang ni e khopte zong kan nei ve e mai alo tia pi vuani point ni e bu na chu kan nga ve zong takani in tharung reng su alo ti ve bok chuta moya kotan thing om ho so lo e sakula kan va kwa lok te ang tin thang lura chu a chua ka veng mor lampanin piwan zemi in chu a zonga an ko mu na lai thlen chuan in cheto tak fura phei chuan a hul don lo ti riat tak chu mel wangin alu chu a thing mata len lu dil zui ngal in an ron chang lok lo nakin dewa chuan mi pano pangron dak chua kin atlum lut le a chuta nu pato lam en reng poa achak to lawani ti riat ngoi hian ron mu in oi o tlangwal len luna tlak po kan ni lowasin atia thang lura chuan kapi in tharung reng su hein rop cheto taka hian inom rei to lowang tin in chung lama chuan an in zui luta nula pakhatian kol barra alo ro meka an tuk thuan tura nirin om kapi hei ifanuem ni tin pi zemi chuan oni e van sang pui ani kha lo ti in thang lura om ve chu nuam lo ti riat areng tapakol barra ro tu po chu azak deuh nge ni aron hoi chuak du haulo thang lura chuan sang pui voin lam engei tiang thingi phur le donem atia sang pui churon hoi le tin phur lowang aron tia a hoi le rang hle athin phu chu a sungal dup maya atirila akhur der bok ama point mak ain ti zok hle ani chuta thang lura bok chuan kapi kakal mayange ka hei hianin du in lo thleng kwal don nia tin thinal zet mai pathum hi apea piwan zemi chuan ngoi te tlangwal tin lo tan tum ve viau ma sela thang lura chu kal ngal dai an thlen in an thleng le chu tlor moi chuan khoya nge moi kal man chu le lo tin amel deuh runa thang lura chuan moya voin chu ti tur kan nei tlat mai atia tlor moi chuan chunula rim turi hriani mo hei pari om rengalom lo tin anui vur lian pari chuan be sei nei taka thang lura mel ran pa chuan oyo moya keini de chu min mel kan dai lom tin aruk tak chuan chuna an ti tur chu hriat a chak hle thang lura chuan larim lamponi chia lo ti in lian pari chu a tho huai mai reilo te chung mani sela lian pari hian thang lura hi adu ngal hle a kher thuk nge po tum ma se thang lura hian chu tiang zong chuan a thlir ve si lova engtin nge lian pari hian kher thluk a tumang ti po thil hriat chak om takani tuk thuan bar hun dona chuan uparhima jinglal nu tuibur al chimpo ron hoin tuk thuan an bara tlor moya bu du lu tuk chu an mel le zau thi ani la chuan tu ma ngai sak lovina bar mial mai sia du to kanga meu chuan mi pathum ei tur chu a ei zo nge ya vai bel te zuk pa in thang lura chuan sang bela chu thang zela te hnena voin lama ti tura om thu a khil tira vai bel te an pak du tok nuwa chuan thang lura te chu che chuakin por khu ma te nen anin mu chuan por khu ma chuan enge kan ti tur chu nia alo tia min zui ula in hremayang tin ram lampan chuan akala ngoi rengen an zui ve mai bok thang zela chuan anin chu chhevia vemni aron tikhau maya thang lura chuan chetakani fur pui tor pui chi ruala nilo in khat lek po nilo in ni in thum lai ni yang he khuwa hian mei thai le pachia ten ngai sakan hlovak lovani hi atia por khu ma chuan lalle upate zilan ngai ni chu alo tile mak to enge a hrim kan ti tur chu nia aram lama min kalpui mop mai sia atia thang zela chuan
กันทุสวยจังคานิมันเทียมนังเอไม่ท้าอินเชียกันท่อมทะโดนอดียาสวยเวไหมแต่เจ้าเองอ่างเออินจักเฮรกัลงอกงอกริงอดโลตีนันนุยซูงสังเบลชวนเองเอจักเฮรกัลจูโลตีอินโอทิลติตัวสวยชวกสีลวะกัลงอกงอกจักเฮรกัลลันติทรีปรคูมาชวนโลตีอินสวยฟูอินติเมเลอันจักลางบกะทิ้งตัวเองโมซาเลมาปุ่มเองโมซาจูอันซาดเฟลเดอันโจตกเทวปุยนันเลตาปิวันเซมิโคตาจวนอันทิลปุจุดาอินอันโทมาปิวันเซมิเลสังปุยอันรอนดากะโอยโอตังวัลเตวเองติโดนรอนตินทั้งลูรัจวนกะปีเฮน่ายันินอมเรยโตลวังกะติค่ะยินินฮีฟูร์ปุยตอร์นัจยันิโลฮีอาติยาปิวันเซมิจวนโอยโอตังวัลเตวอันติงอตาอารมณ์เลจักบกสีจูอเมนเดียวไหมสังปุยจวนทั้งลูรัจูเมลเลรัลทีน่าอัติริลาคูร์เลดาร์โตทั้งเจลจวนอาบันตรังอาทักเวกังไงนี่ฮีตีอินอันทิ้งตัวปุจูอินบันตันส่วนรินทักเจียลวินาเรบกสีจุดาหันงอยวังอาไม่มีชีนารอนเมนเลจวนโมยามินซุยรู้เลตีอินสังปุยเตกมทั้งละมาจวนสุกินอันทั้งกอร์กามาทิ้งกุ้งโลตุรัวจูอินบันโตกตัวเวลอันตนะอากิยังโลกาเรียงจาวกุ้งโลดิ้งจูกิตินจูโปจูอินบันตานันติเลบกอันพุชาวตาวูไม่อินจักตัวอันอินลังอาตาบกาอันอินลุยบันทบใจจวนบันทาราจูพุนินอันทิลติจูขตัวตังวาลเตียนรอนหูอินอันรอนปุยเวตาอันริตาลุยไม่วาลุปารอนเทงินกันเทียมลวนี่เวงมอร์ลำกันโลไงท่าเดวนี่ฮีตีอินดังเตโปจูสักทัดสักเวกันตุมตาจุมินียจนันกุตารัวลตาบกอันทกสักเลทั้งเจลารัวมันังสันนิบกาปิวันเจมิเดตานันอินลุยเทียดมาซาโลวินอินทารันลัวเทโดนีอินนัลังอาตุกาโปตุกชวนบาร์ขมาตรังอินันบูร์เลสตาอันทิลติจุลาเลอุปาเตนโลเรียอินกันมองไกลลฟปาติจวนกันมองอันลีมันนี่เรื่องว่าตลอมเลยไม่ไทยเลปัจเจียเตกันโลไงท่ามาอันนี้ตีนตังวาลหุนทอนนั่นละมาจวนอันโลกัลเวตาฮิอาละอันลัลเตเมลันมุตบกเนียนตังวาลเตโปจวนอันทิลติจวนอุลุกสวาไล่ลำโลสูลหหุนเวลาจวนปิวันเจมิเตอินจวนซาโจเดียร์ไม่อันเทนอมเตนโปทอมทัดสักเจลินปิวันเจมิจวนลมทั่วสวยบางเทโลอาบีกินทั้งลูรัจุงอาลมเลลมทัวริลมอลอันนี้เบเรสังปุยปอยน์จักจุงอาลมทัวริลินทั้งลูรัจวนจานะอันรอนเลนตัวทัวริลาอาช่างเลมโลอาช่วงริลาลมรัวลินะหุบเอมาทั้งลูรับุลาอาอุมาเปียงอาดังลำเสียไม่จูอาหุบชันจูอันนี้ชุนสมเซลตัว